Deepak chuan a fanu school lamah va thlahin sipai bang a ni a, sipai a bansan hnu chuan dawr pakhat nei vein a nupui leh fanu chu harsa takin a chawm ve a. Deepak hian nitin dawr nghak thinin dawrtu erawh a nei tlem thei viau mai a, in chhe te nei vein a nupui fanaute nen chuan hlim takin hun an hmang ve thin a, sipai aa deuh hlawh hmang thiam lo a nih thin avang khan Sum khawl sa engmah nei tawh lovin a dawr chu an chhungkaw ei bel ber a ni ve a, Deepak hian an khua chhuahsan a khawpui lama eizawn mai chu a rilruk ve bawk. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngain i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Deepak chuan a dawr hawng ve leh tawhin inhralh a har em avang chuan dawr luam an thla ruk lai a ba tawh a, a dawr luahna pa chuan ba rawn ṭhingin dawr luam an min pek loh chuan i luah chhunzawm thei tawh lo vang, i dawr bungrua pawh hi ka nei vek ang tiin a vo a. Deepak chuan pawisa pek tur engmah nei lovin dawr neitupa chuan a dawr bungrua chu ba aiah a chhuhsak ta a ni. Deepak chuan a nupui Rakhi hnenah an dawr a chan thu hrilhin, Mumbai lamah hna a tam deuh dawn a, kan chhungkua hian kal ve mai ang tiin a hrilh a. Rakhi chuan sipai zawm leh mai la, hmunpui lama kal tawp chu kan re thei lutuk ange tiin a chhang a. Deepak chuan ka thianpa a awm a, ani chu kan bel ang a, In luah tur leh hna chu kan hmu ve nghal mai ang, sipai tan leh chu ka zuam tawh lo tiin a chhang a. Rakhi pawh chuan a pasal thu chu hnial ngam bik lovin sum tlem te an neih sa nen chuan nun nuam zawk nei turin Mumbai khawpui lam chu pan an tum ta a ni. Deepak te chhungkua chuan ke in an chehna thingtlang khaw te reuh te chu an chhuahsan a, ke ngana kalin motor remchang chu an hmu a, Mumbai khawpui lam chu panin rei lovah an thleng a, khawpui lianah chuan khawsak a harsa tih hre mah se hnathawh tur pawh a tam tih an hre ve a, Deepak chuan a nupui leh fanu chu rilṭama dah a tum bik lo a ni. Deepak te chhungkua chuan pan lam tur pawh hre lovin a thianpa driver ni thin Salim chu a chenna veng nia a hriatna lamah chuan an zawng ri stop a, a hming leh a hnathawh thin hmang chuan zawngin tuman an hre lo va. Deepak chu beidawng hlein mi pakhat Vinod hian a hriat thu a lo hrilh a, in thianpa Salim chu hna a thawk aniang, in luah turin mamawh em ni tiin Deepak-a chu a zawt a. Deepak-a chuan an mamawh thu a chhangin Vinod chuan In luah tur ka hria lawm ka hruai ang cheu tiin in pangai tak pakhatah chuan a hruai a. In neitupa hnenah chuan hei in inruak hi luh an duh a, i rem ti em tiin a zawt a. In neitupa chuan lo rem tiin Deepak chuan an sum neih zawng zawng chu a pe nghal a. Thla khat luah man vel chiah sum lo neiin Vinod-a chuan pawnah kan lo nghak ang che tiin an kalsan daih a. Rakhi pawh hlim ve hle in in luah tur ber an neih chuan A dang chu thawh chhuah mai an huphurh bik lo va, Rakhi-i chuan an inthar chu phiat faiin tlangval pahnih rawng hnawih thin an lo kal a, Rakhi-i chu an pute chhawr emaw tiin ni hnih hnuah lo kal leh zawk rawh phiah fai a la ngai lo tiin an hrilh a, Rakhi-i chuan he in hi kan luh alawm tia lo chhangin tlangvalte chuan inneitupa chu an khawl nghal a. Inneitu dik tak te chuan tumah an luah tir loh thu hrilhin Deepak-a te chhungkua chuan bum an tawk a, in chu chhuahsan ve leh nghalin an neih zawng zawng an chan a, Deepak chuan Police Station lamah an thil tawn chu report a tum ta a ni. Deepak-a chuan a sum neih zawng zawng chan vekin Police Station-ah chuan an kal a, a thil tawn chu report-in Police lam pawn tih theih an nei tlem viau mai a. Rakhi bulah chuan hmeichhe pakhat Suda-i chu thu ve in an inkawm a, Suda-i chuan khawngaih hmel viau mahse tih theih nei bik lovin station chu an chhuahsan a, kalna tur an neih loh bakah sum engmah an neih loh avang chuan an tei an tei a, Tei Tei chu ril a ṭam duh em mai tia ngaihtuahin kawng sirah chuan an chhungkua in an mu tawp a, Deepak chuan a nupui leh fanu chu khawngaih viau mahse sum engmah a neih loh avangin tihsak theih a nei bik lova, An chhungkua chuan hrehawm an tuar ta a ni. A tuk khua a var a, Deepak chuan hna zawn mai a ngai dawn tih hria in, in luah tur pawh chu an ngaihtuah ngam tawh lo va, pawisa pek lawk tur nei lo chuan in luah tur hmuh a har tih hria in, station lama a nupui thian chhar Sudha-i khan a rawn hmu a, Rakhi te chhungkua chu khawngaih ve hle in kalna tur dang in hre lo em ni tiin a zawt a. Deepak-a te chuan pan lam tur pawh an hriat loh thu a chhangin Sudha-i chuan a in lamah chuan a hruai haw a. Ei tur te pe in in tha vak lo in luah duh chuan man tlawm te a luah tur ka hria tiin Deepak-a te chu a hrilh a. Deepak-a pawh chuan duhthlan tur kan neih hleinem tia chhangin mi in sak laiah chuan a kalpui a. Bang mumal pawh nei lo chu kar hnih chhung atan cheng zahnih lekin an thiannu puihna hmangin an luah thei ta a ni. Deepak chuan hna zawngin nileng chuan a vak kual a, nimahsela a thawhawm tawk hna engmah hmu thei lovin a beidawng viau mai a. Bang nei lo inah an khawsa tih chu hre ve in eitur leina tur pawisa engmah an nei tawh lo va, hna a hmuh theih loh avang chuan beidawng taka haw ve in zanriah atan tuisik an ring a. A nupui leh fanu chu rilṭam taka dahin eitur an neih loh avang chuan an mu nghal a, Deepak chuan hna chu a tuk lama zawn leh a tum ta a ni. A tuk a ni a, Deepak-a chuan inhlawhna tur hmu hlauhin cement bag puhin nileng chuan hun a hmang a, a nupui leh fanu a ngaihtuah em avang chuan thawhhreh pakhat mah nei lovin ni chu a liam a. Deepak chuan eitur chhang pathum hawnin a nupui leh fanu chu a pe a. Pa ber chu khuh nasa ve hle in cement khuh a hak hnem em avang chuan a hritlang ve nghal a, Rakhi-i chuan a pasal dinhmun chu hrethiamin a thiannu Sudha-i kha a hmu a, hna ka mamawh eng hna pawh ka thawk thei vek ang, kawng min kawh hmuh teh tia zawtin Sudha-i chuan night club lamah lamin hna ka thawk thin a, i thawh ve duh chuan kan pu ka hmuh pui ang che tiin a hrilh a, stripper hna thawk tur chuan Sudha-i te pu chu an va hmu ta a ni. Rakhi-i chuan Sudha-i te pu chu va hmuhin a tlap lama lam ve tur chuan a dil a. Sudha-i boss chuan i lam thiam ve dawn em ni? Han lam chhin phawt la tia hrilhin Rakhi-i chu a lo zei reuh phian mai a. Pu ber chuan make-up hmang nasa la tichuan i lo thawk ve dawn nia tiin a hrilh a. Rakhi-i chuan make-up hman ngai khawpin ka chhia a ni maw tia chhangin an boss chuan make-up hmang loa lam a phal lo va. Rakhi-i chuan hna chu hmu nghalin a thawk a, a haw hnu chuan tapin KS ang deuhvah a inngai a, nimahsela sum an neih loh em avang chuan stripper hna chu thawk vein a pasal hnenah a thil tih chu hrilh a tum bawk. A tuk a nei a, Rakhi-i chuan a pasal hnenah pawisa a thawh chhuah chu pein Deepak-a chuan engtia i neih nge tiin a zawt a, Rakhi-i chuan tlap lama a lam ve thu chu hrilhin Deepak-a chuan mipa dang hma a lamin hna i thawk maw i va huai ve tiin hau a tum a, nimahsela an sumpai dinhmun a that loh em avang chuan hauna ngam bik lovin Rakhi-i chuan hna pangai tak i hmuh hunah ka chawlhsan ve leh mai dawn alawm tiin a hrilh a. Deepak-a chuan a nupui chu tih vak ngaihna hre lovin hna chu zawn a tum leh ta a ni. Deepak-a chuan chanchinbu chu en vang vangin security hna ruak chu a hmu a, dil ve ngei tumin ASB office lam chu a pan a. Hna dil chu lo awm ve ṭovin Atula chuan Deepak-a chu a bia a, Kan hna ah hian taima ka ngaih bakah silai hman thiam te a ngai a, nun chan theihna a nia aw tiin a hrilh a. Deepak-a chuan sipai a nih thin thu hrilhin harsatna engmah a neih loh thu in a chhang a. Atula chuan kan company hi rukru hovin silai nen min suam fo a, sipai i nih thin chuan naktuk zing Dariat-ah lo kal leh la, kan pu ka hmuhpui ang che. Hna i hmuh chuan thla khatah singkhat sanga i hlawh thei ang tiin a hrilh a, Deepak-a pawn hna chu hmuh ve ngei tumin theihtawp chhuah a tum ve bawk. Rakhi-i pawn a hna thawk ve zelin an fanu chu preschool lamah an dah thin a, mi hausa tilawm chuan hun hmang ve zelin a inpen parh nasa thei viau mai a, a pasal chuan a hna chu duhpui lo mahse tih ngaihna a hre hrih bik lo a ni. A tuk a ni a, Deepak-a chuan Atula chu va hmu lehin an pu hnenah Atula chuan hruai a tum a, I thawmhnaw hi a hlui tawh em mai tiin a inthlakna tur chu a pe a. An office lamah hruaiin an boss ber chuan zawhna chi hrang hrang a lo zawt a, Deepak-a chuan tha taka chhang thei zelin Atul chuan sipai tang thin a nih thu te a hrilh a. Deepak-a chuan fiamtu thawh zauhin an pu rilru pawh chu a hmin a, hna chu hmu ve nghalin Deepak a hlim ve khawp mai. Deepak-a chuan form dawngin an hna chu an thawk tan nghal a, pistol pai ngaiin an company bungrua chu an va deliver thin a, bungrua sem leh lak chu kawpin eng thil nge an lak Deepak hian a hre ngai lo va, an office ah chuan luh theih lohna room pakhat neiin an boss hi a lut thei thin a, Deepak-a pawn an boss tih lawm tumin taima takin hna chu a thawk ve zel a, Atul hnenah chuan kan luh ve theih lohna room ah sawn enge an dah leh tia zawtin. Atula chuan sum thahnem tak an dah ka ring ka hre thui bik lo, pu chiah in a hria ang tiin a chhang a, room serh hranah chuan bomb an kam thu hrilhin car var pakhat hian an mahni chu en thla angah an ngai a, Deepak-a bungraw dah chu be nghalin rawn la chhuak rih suh tiin a hrilh a, nimahsela car chu kal leh maiin Deepak chu a ko chhuak a, Atul hi a boss nimahse Atul pawn an company thil a hre hnem vak bik lo a ni. Rakhi chuan an fanu chu preschool lamah thlahin hnathawk turin a chhuahsan thin a, in lama mahni chauh a dah ai chuan a him zawk tih hriain pawisa chu an khawl ve zel a, in pangai ve tak luah chu an tum ve bawk. Deepak chuan a hna thawk ve zelin harsatna lian tham engmah an la tawk lo va, a tul pawn ring ve tawh hlein Deepak-a chu a treat deuh reng a, hna a thawh that em avang chuan a tul chuan night club lama kal tur chuan a sawm a, Deepak chuan duh chiah lo mahse a tul a na tih luih tlat avang chuan zui ve in club chu an thleng a, a tul chuan thian pathum lo neiin club ah chuan zu an in a, Deepak chuan zu chu in duh chiah lo mahse a nupui chu lam turin a rawn chhuak a, Deepak chuan a nupui lamna club ah a kal tih hre chhuakin a en tha ngam lo va, mipa tisa chakna ti sosang thei zawnga a nupui lam chu en har ti hle in a rilru tawt lutuk chu zu a in ve a. Mipa dang ho chuan tawngkam bawlhhlawh tak takin a nupui lam chu an sawi zui a, zan khat atan engzah man tak ni ang maw tia sawiin Deepak rilru tawt chuan zu a in ve phah a, zu chu in teuhin a nupui avang chuan a lungngai a ni ber mai. Deepak-a chu rui hnap a haw in a nupui mutui lai chu a kai harh a, Tlapa mipa hmaa i lam dan ang khan ka bulah lam rawh tiin a hrilh a, a nupui chuan ṭham nawk nawkin pawisa kan chhungkua in kan mamawh vang chauh a lam ka nih kha, tiang hian min ti reng reng suh, mi hausa ni ila tiang khan ka awm bik dawn em ni tiin a hrilh a, Deepak-a chu inngaihtuah harin a nupui leh fanu chawm zo lo ang chuan a inngai a, a nupui chu ngaihdam dil mawlh mawlhin engtikah emaw chuan nuamsa takin ka la dah ve ang cheu tiin a hrilh a. A rui lungpuam chu au vak vakin a nupui pawn a thlem nasa ve khawp mai. A tuk a ni a, Deepak-a chuan a hna thawk lehin motor dum pakhat hian an motor chu a zui tlat a, a tul chuan peng la min la zui chu min suam tum an ni mai tia hrilhin an peng a, car chuan zui tawh lovin ngaihṭha tak chuan an awm a, bana hun chuan a tul an leng turin a sawm a, ka nupui rawn hmu ve rawh zanriah i rawn ei nghal ang a ti a, sawmin Deepak-a chuan a hnar thei lo va, a tul te inah chuan lengin zanriah an ei nghal a, a tula pawn Deepak-a chu ngaina tawh hle in mi tha tak a ni tih a hre tawh bawk. Deepak-a te chuan an hna chu thawk leh in nikhat chu ruihhlo hmanga sumdawng thin te bungrua chu an phur a, misual ho chu fimkhur hle in Deepak-a leh a tula chu an check vek a, an silhfen phelh sakin engmah an pai ruk loh avang chuan an kal tir a. Deepak-a pawn a vawi khat nana hlawh chu la ve in a tula chuan a inluahna bula inruakah chuan hruaiin tah hian i nupui fanaute i awmpui thei tawh ang tiin a hrilh a. Deepak-a pawh hlim ve hle in a nupui fanaute chu innuam ve pangaiah a awmpui thei a. Rakhi-i pawn in pangai tak an neih takah chuan a hna chu bansan tum tawh in an chhungkua pawh an hlim ve hrih khawp mai. Deepak-a leh Atul-a chu inkawmin Atul chuan box pakhat pawisa dahna ka ru chhuak a, in inah ka dah tha sum a tam em avangin kan insem dawn nia, kan pute bulah suam kan tawk tiin kan hrilh ang a, tichuan mi hausa kan ni ve mai. Ka thian tlap lama i hmuh te kha i la hria em kha mite nen khan ruahmanna kan siam a, kan company rawk kan tum i lo tel ve a ngai ang tiin a sawm a. Deepak-a chuan a duh loh thu a chhangin dik taka thawh chhuah bak pawisa a duh loh thu a hrilh a, a tula chuan thlem ngat ngatin an insual buai a, a tula chuan sum i neih loh avangin i nupui pawh stripper a nih phah kha inngaihtuah harh rawh tiin a hrilh a, a thlem nasat em avang chuan a rilru hmin theiin an company chu rawk an tum leh ta a ni. A tula leh Deepak-a chuan ruahmanna siamin an company pawisa chu ruk chhuah an tum a, nimahsela an chet hmain a tul chu suah hmang ten an kap a, kap hlum nghalin Deepak erawh a him a, an pu hnenah chuan thil thlen dan hrilhin an pu chuan a bungrua kha a nupui hnenah lo va pe rawh tiin a hrilh a, Deepak chuan pein a nupui chuan a chhan a lo zawt a, Deepak chuan a thi tih bak sawi tur dang hre lovin an hna hi a hlauhawm ve khawp mai. Deepak chuan a tula box dah kha hre chhuakin a zawng nasa viau mai a, rei lovah hmu chhuakin a nupui hnenah hrilh a tum a, a nupui pawn a hna a bansan hma chuan va thawk leh in mipa hmaah chuan a lam leh a, buaina tawkin an chhaih danah chuan a lungawi lo va, Rakhi-i chuan an boss hnenah hrilhin an boss chuan engah mah a lo ngai lo va, Rakhi-i chuan a hna chu bansan hmakin an in lamah chuan a haw ta a ni. Deepak-a chuan a nupui hnenah a tula box chu hmuhin he bawmah hian a khatin pawisa a awm a, a hawn nan chahbi chiah kan mamawh tawh. Chahbi chu kan office atangin ka rawn la chhuak ang, engpawh thleng se he box nen hian nun bul kan tan thei ang tiin a hrilh a. A nupui chuan i tan a hlauhawm ang tia chhangin Deepak erawh chuan a pawi hleinem, sum kan neih chuan nun nuam zawk in nei thei ang tiin a hrilh a. An office lamah chuan chahbi lak a a rem chuan rawk nghal a tum bawk. Deepak chuan an office chu panin a hlawh chu an pu hnenah a dil leh a, an pu chuan hlawh lak turin ei hrih lo tia lo hrawkin chhuak nghal tur chuan a hrilh a. Deepak-a chuan ka hlawh min pek hma chu ka chhuak lo ang tia chhangin an buai a, chahbi pawh chu ruk tumin a ke ah kah a ni a. Deepak-a chuan an boss chu silai a tinin chahbi chu a ru a, room pakhatah chuan lutin ventilation atang chuan a chhuak a, tlanchhiat a tum lai chuan kah niin Deepak chu an kap hlum ta a ni. Deepak bungrua chuan an inthlengin Rakhi-i chuan a pasal a thi tih a hrethiam nghal a, box chu hawng thei hlauhin chahbi kha Deepak-a'n a thawmhnaw karah a dah ru a, a fanu nen chuan an khaw lamah haw lehin bag khatin sum an kawl a, an in chu thlengin sum nei teuh mah se an hlim chuang lo va, sum tam tak hian hlimna a lo thlen lo tih chu a hrethiam ve ta a ni.